Ela hi electric veng kong suk la kan Saint Mary's Church bol hei hotel chungte international hani hei anal khop maya tuman tlan thangam to lo tu ma tlan chi pon to lo ama khan dar sari le chan vevel bor khan tlan ve ka tuma ka let le thaka ka ma pathum velan tlu thla anin nor beu beu me ten khop mai mi accident lai lo la ka chu nuam mok si lo chu angin ti hian an accident lo nuwa kan la ni ton dit mara chuan tlan lo him ri ber ani anal chan kha he ka tinge ti chuan chaklama tang kan en do nia kan thri thi bang chu mo Saint Mary's Church bul heta chan mari tanga chu thla ka Saint Mary's biakin thlen do na kong suk thla kha ni electric veng biakin bul po thlak na kong kha wholesome dewa tlan chho ka tuma katlu chiang khop mai ha thlang lu tuk anal chan ber chu hei helai kong hen metala ti hian chu mi chu an noi ron luang thla hei helai hi hu boka ti chuan anal ta em em ni ke pona kal thei lo ke long kalangai chapal nen chuan anal lu tuka tol ha la ngai khai tlan chi mi lo ni tu na ri chuan tu nang ro su din muna chuan mo a hlom lu tuk tlat in nor chuai mo chuk po a hau tak lu tuk hei katlu ber nuai mai la om hle mai a chho ul te me ni te nang ngo thin lo tlalak tumin kan tlan chho ania miron puya helaya nula ten min nor puya kalom khop mai